nun hi engmah lo mai ani Jerusalem lal Davida fapa thuhril tu thu te chu thuhril tu chuan engmah lo mai thil zong hi engmah lo mai alo ni atia mihring in a hnathawh ni hnuaia a thawh ah chuan hlawk na enge hmuh chhuan khat an liama chhuan dang an lo chhuaka lei hi erawh chu a awm reng mai ni pawh chu a lo chhuaka tin a tla leh a chhuah na tur lampanin a man mawh thin thli chu chhim zawngin a tleh a mar hawiin a lo let leh a tleh vel a tin a bial ngai a kir leh thin a lui zawng te chu tuipui ah an luang lut a mahse tuipui chu a khat chuang lo lui te chu an luan na thin lamah chuan an luang renga thil zawng hi nin awm mai ani sawi in a siak lo ve mit chu a thil hmuh a tlai lova beng pawh in a thil hriat a kham hek lo thil lo awm tawh chu lo awm tur reng a kha ani a thil tih tak te chu tih tur reng kha ani ni hnuaiah hian thil thar reng a awm lo ve mi in en rawh hei hi a thar ani a tih theih reng a awm em ni kan awm hma dei a lo awm tawh reng ani tun hma thil tu man an hre reng lova nakinah pawh tunlai thil hi an hre reng lovang thuhril tu thil tawn ke thuhril tu hi Jerusalem a Israel te lal kani tawh tin van hnuai thil tih tak zawng chung chang chu fin na hmangin fiah leh hmuchhuak turin ka rilru ka lo hmang ta a Pathian in mihring fate hneina buaipui tura a lo pek hi na hreawm tak ani ni hnuaia thil tih tak zawng te chu ka hmu ta a tin ngai rawh thil zawng hi engmah lo leh thil lo thlawn mai alo ni a kawi tawh kha chu tih ngil theih ani lova a awm lo chu chhiar rual ani lo ka hma a Jerusalem a awm te zawng aiana sa in finna ka nei alo maw ka rilru pawh in finna leh hriatna a neina sa reng ani ka in ti a tin ka rilru hi finna hretur leh atna leh fin lohna hretur pawh in ka hmanga hei pawh hi thil lo thlawn mai alo ni tih ka lo hreta finna a nasat pawh leh buaina a tama hriatna a pun pawh leh mang anna a pung bung nihna ka rilru in khawi nge nuam sip bawl kan ching te ang a nuam te reng emaw ka ti a mahse hei pawh hi eng alo ni lo nuih hi a thlak zia ka chhar chhuaka hlim hlopla eng ruai ani lo van hnuai mihring fate dam chhung tawi te hmanral dan tha ber ani lo maw tiin finna zawngin uaina in tih hlima nuam tawl ka tum ta a hna nasa tak ka thawka in te ka in saka grape huan te ka in siama huan te leh ngaw te ka in siama tah chuan theikung zawng te ka phuna ngaw thing thang lai te chawm nan dil te ka siama chhiah hlawh pa te leh chhiah hlawh nu te ka nei a ka in a piang chhiah hlawh te ka nei bawk a bawng rual te leh beram rual te pawh ka nei teuh a ka hma a Jerusalem a lo awm te zawng ai ana sa in tangka rua leh rangkachak te leh lal te ro leh rambial ro tha bik te ka la khawm a hmeichhe zai mi leh mipa zai mi te ka siama mipa fate lawm zawng hmei tam tak nen chuti chuan ka lo ro puia ka hma Jerusalem a awm te zawng chu ka khuma ka finna pawh ngai reng ani tin ka mit it zawng a piang chu ka hlah lova ka thinlung pawh
englom na ama ka sum lo ka thorim na zong zong wangin ka thinlung alom si a chu ka thorim na zong zonga kalom manani ti chuan ka kut chuak zong zong te le ka thorim na ka thil ti zong zong te ka han en hian ngai te thil zong zong hi engma lo le thil lo thlon mai alo ni a ni hnuaiah hian hlawk na reng reng alo om lo ve ti chuan fin emaw at emaw tlok tlawi maw enge lem chuang tih ka ngaih tu a lal pawhin a hma a lal te tih tawk bak enge a tih theih chuan thim aiin eng a tha angin at ai chuan fin a tha mifing chuan a kalna a hria a mi a chuan a hrelova mahse le khawreu thuhmun an za chungah a thleng tho tih ka hria tin ka rilruah chuan mi a chunga thleng ang bawk mi a chunga thleng ang bawk chu ka chungah pawh a thleng dawn a enga tan nge ka fin bik le ka in tih a tichuan ka rilruah chuan hei pawh hi engmah lo mai alo ni ka ti a mifing pawh mi a pawh kumkhua a hriat rengna chu a awm si lo ni lo la thleng turah te chuan an vai theih ngilh daih an ni dawn si a mi a ang bawka mifing pawh an thih tur zia mai chu tichuan nun hi ka hua ni ni hnuaia thil tih reng reng hi mi ti lungai tu fek ani awangin thil zong zong hi engmah lo le thil lo thlawn mai alo ni si a tichuan ni hnuaia ka thawrim na zong zonga ka thil tih te chu ka hawta ka hnua lo awm tur atan chuan ka hnut chhiah tur ani mai si a mifing anih le mi a nih pawh tu nge hria ang mahse ka thawrim na zong zonga ka thil tih te chungah le ni hnuaia fin na hmanga ka thawrim rah zong zong nei tu ani mei dawn si a hei pawh hi engmah lo mai alo ni chuti chuan ka han hawi vela ni hnuaia ka thawrim na zong zonga ka thawh tak te chung changah chuan ka thinlung bei ka ti dawng ta mi fin na le hriat na le thiam na te nena thawk rim tu chuan thawk ve hauh lo mi hnenah a ro chun atan a hnut chhiah mai tur ani hei pawh hi engmah lo le thil ṭha lo tak ani mi in a thawh hah na zong zongah le rilru rim taka ni hnuaia a thawhnaah chuan enge hmuh a dam lai ni zong zong te chu tuarna hlir ani a a hna thawh te lah vuivai na mai ani si a zanah pawh a rilru hahdam chuang hek lo hei pawh hi engmah lo mai alo ni mihring tan chuan ei le in te le a thawhrim na a rilru tih nawm te a liam a tha alo awm lo hei pawh hi pathian kutami ani tih ka lo hreta amah lovin tunge ei leh bar le in ti nuam thei awmang amah ti lung ni tu hnenah chuan fin na te hriat na te lawm na te a pe si a misual te erawh chu pathian ti lung ni tu hnenah la pek chhawn tur lak khawm le chhek khawm hna a pe zawk ani hei pawh hi engmah lo le thil lo thlawn mai alo ni bung thumna engkim mahni hun te ah engkim tan hian hun ruat a awm a van hnuai thil tih zong zong tan hun rem chang a awm pian hun a awm a thih hun a awm phun hun a awm a thil phun phawi hun a awm tih hlum hun a awm a tih dam hun a awm thiat hun a awm a siam leh hun a awm tra hun a awm a nuih hun a awm a sun hun a awm a lam hun a awm lung paidar hun a awm a lung lak khawm hun a awm pom hun a awm a pom lo hun a awm
zon hun a oma ti bo hun a om von that hun a oma pai bo hun a om ti thler hun a oma thui hun a om ngoi hun a oma tong hun a om mai hun a oma huat hun a om indo hun a oma muan hun a oma ni na thok tu in a tho rim na ta englok na nge amu pathian in mihring fa ten he na boi pui tura na alo pek chu ka muta engkim hi an hun thawa chuan mawi takin asiama mihring rilruah chuan chatuan ada boka ma se chuti chung poin an ni chuan pathianin atirata atop thlenga thil ati chu an mu chuak thei chuang lo lim taka oma an nun chunga thil tha an ti aliama an ta na thazok eng ma ka hrelo ti chuan mitin eile in le an tho rim na zong zonga lim taka nom chu pathian thil pek ani pathianin ati apiang chu a hlenang ti ka hria engma bel thei ani lovanga lak thin thei po an hek lowang mihringin ama an tri thei nan pathianin chutiang chuan ati ani thil om mek te hi lo om to sa kha ani a thil lo om tur te chu lo om to sa bok kha ani pathian chuan abo to te kha ron lakir le zel ani khovela le nei na tamzia tin chu lo po chu ni hnuaya rorel na mun a sual na om le dik na hmuna sual na om chu ka hmu boka karil ruah chuan pathianin mi fel le mi suak sual te ro po a relang thil tin renga tan hun a om si a ka ti a mihring fa te chung thua chuan ramsa mai an ni ti anin hriat thei nan pathianin an ma ni a fi ani ka ti ril ru a mihring fa te chunga khorel le ramsa te chunga khorel chu thumun ani si a khorel thumun an chunga atla ni pakhat a thiang bokin adang po kha athia an za in thok dan thumunin an tho a mihring chu ramsa aina chung nung lem lo thil zong zong hi engma lo mai alo ni si an za in mun khata an kal veka an za in vai vutami an ni veka an za in vai vuta an changle veka ni mihring fa te thlarau chu chung lama a chhoemo ramsa thlarau chu hnuai lama leya a chukemo ti tunge hria chuwang chuan mihring chu a thil tia alo maliam a tha engma a om lo ti ka hmu ani chu a chan vo ni mai an huwa thil lo om te chu muturin tu in nge ron ruai kir le thayang bung lina tin kan thlir le a ni hnuaya in hne chiana zong te chu ka hmu a tin ente hne chia om te mit tui te chu thlamon tu an nei lova an ma ni hne chia tu te chu an thil ti theina an neya an ni zongin thlamon tu reng an nei lo chu wangin minung ladam te ain mithi to te chu o om ka ti zawk tin an ma ni ve ai po in lo lapiang lo ni hnuaya thil ti thalo la hmu lo ni chu a tha zawk tin tho rim na zong le them thiam na tin reng te hi then om elrel na awanga lo om ani ti ka hreta hei po hi engma lo le thil lo thlon mai ani mi a chuan akut akuang ku a in tram hlum thin ti ani a adik theye ha dama vei khat nei po hi buai philia thoka vei ni nei ai chuan a tha tin kan thlir le a ni hnuaya chuan engma lo ani ti ka hmu ni
engmah lo ani ka hmu ni mi pakhat mimal tak a awma fapa emaw u naupa emaw pawh a nei hek lo mahse tawpin tai awm lovin a thawk rima a ho sakna te pawh a mit tlaina khawp ani hek lo mahni nawm sakna chan khawpa tu tana thawk rim kani nge pawh a in ti ngai hek lo hei pawh hi engmah lo mai a lo ni thil hreawm tak ani bawk pahnih chu pakhat ai chuan an tha zawk an thawh chhuah that awangin an tluk pawhin pakhat chuan a thian chu a khai ding dawn si a mahni chaw a awm kha erawh chu a chung a pik e a tluk chuan khai ding tu tur a nei si lo chu lo pawh pahnih chu an mut dun chuan an in ngheng lum thei a pakhat erawh chu amah mai neng tin nge lum thei ang tin amah mai a awm kha chu mi in hneh thei mahsela pahnih chuan an lo do dal zo dawn ani hrui thum hrual chu a chat lok ngai lo ve lalputar a tawh thurawn dawng sawng duh lo ai chuan tleirawl re thei leh fing chu a tha zawk tanin a ta chu lal turin a lo chhuak ani si a ani ama ram mewah pawh re thei a piang ni mahsela ni hnuai a leng minung zawng zawng te chu lal ai awh tur tleirawl lampangah vek ka hmu a lalin chhiar sen loh chungah ro a rel thei e mahse a hnuah chuan tu mah a chungah an lawm lo hei pawh hi engmah lo leh thil lo thlawn a lo ni ngai mai bungana thu tiam thuai su pathian ina ikal lain ike veng tharo mi a te in thawina ai chuan ngai thla tur a rawn ngaih hi a tha zawk si a thil thalo an tih an hre si lo ika chu hman mawh su se pathian hmaa thu eng pawh chhak chhuak turin i thinlung pawh hman mawh su se pathian chu van a awm ani a nang chu lei a awm ni si a chuwang chuan i thu pawh tlem rawh se buaina tam tak chu mangphan ani nge si a thutui tam vak lah chu mi a aw chhuak ani mai pathian hnena thu i tiam chuan ngaih thah su mi a chu a lawm si lo i tiam chu hlen ngei rawh thu tiama hlen si lo ai chuan tiam lo law i tan a tha zawk ika chuan sual tir che su se van tir ko hma pawh tiam sual pal ani kha ti hek su engatan nge i oka chhuaka pathian a thin ur anga ikut chuak thil te a tih bora lang le mumang a tam pawh leh thuloy lo a tam ani si a pathian chu tih zawk rawh nun hian awmzia nei lem lo ve rambiala re thei hne chiahna te pawng nek na in ro relna le dik na te ati bo ani tih i hmuh pawhin mak ti su hotu sang chu asang leh zualin a mit sir reng si a an ni aia sang leh zual te pawh an awm zel ani tin lei hlawk na chu mi zawng zawng tan ani a lal pawh thlawh hma ring mi bawk ani tangka sum ngai na tu chuan tangka sumah duh tawk a hmu lovanga ho sak ngai na tu chuan duh tawk a hle phek lovang hei pawh hi engmah lo mai ani sum leh pai a lo pun chuan eitu te pawh an punga a neitu tan amit a hmuh mai lo chu enge a sawtna thawk rim chu a ei tlem emaw a ei tam emaw a mut a tui thina mi hosa chuan a thil ngah chu a mut hilh loh phah zawk ang ni hnuai a thil pawih tak ka hmuh chu mahni tan a sum khawla a sum khawl chu pei pun tuma
cheta hlau si afa nu chia tur po nei talo hi ani anu pumata alo chua sarua ka alo kal ang bok khan akal le anga atho rim ra engma achom lowang hei po hi thil thalo tak mai ani a alo kal lam ang chia boka akal le tur hi borua ka tan maya atho rim hi enge a hlok na adam chung ni zong zonga thim hnuaya a eya alung ni lo ema nat na tur le thin ur takin a om boka ngai ro thil tha le moi nia ka hmu chu mi in a eya a ina a tho rim na pathian in a pek adam chung ni zong zonga ni hnuaya a tho thin na a thil tha te chu nuam ti taka a man chu ani chu a chan vo ni mai mi tu hne na po pathian in hausak na le sum le pai a peka chu mi chu chen turin theina te a chan vo pom theina te a tho rim na nuam ti theina te a pek hi heng hi pathian thil pek ani adam chung ni te chu a hremang dawn si lova a thin lung lawm na chuan pathian in a chan awangin bung rukna thil thalo ni hnuaya ka hmu chu mihring tana rit tak ani mi pathian in hausak na te sum le pai te zaom na te a pek chu a ril ru in a chak zawng zawng chu engmah chham lovin a awma ma se pathian in chu mi chu chen turin theina a pe lova midangin a chen ta zawka hei hi engmah lo mai alo ni a hriam na kulmut tak ani mi in faza po hring sela kum tam tak damin adam chung ni te chu tam hle ma se adam laia thil tha chen lova phum po hlo si lo chuan ani ai chuan thisa apian po tha kati zawk ani chu chuak thlawn mai ani a thima aluta a hming chu thimin a chhilh bo ta a ni hmulovin engma a hrelo na a midang ai khan ani hlo zawk ani ani kum sang let ni po dam sela thil tha a hmu si lo chuan thumun an ni mai lawm ni mihring thaw rim na zong zong chu a hrok tan ani maya ma se a chak a daih chuang lo mifing chuan mi a ain sawt na enge a hmu chuan bik ani lo le mi re thei mi nungdam te hma a len thiam chuan enge hmu chak na chawai mai ai chuan mi ta hmu sa nge chu a tha zawk hei po hi engmah lo le thil lo thlawn mai alo ni thil lo awma piang hi hming vuah tawh ani a mihring nih na pawh hi hriat sa ni ama ai ro pui zawk chu a do dal thei lo thu a tam pawh le engmah lo a tam mai ani a mihring tan enge that na mi anun lo thlawn ni rei lo te hlim thla ral le mai tur anga anun chung hian atana thaber tur chu tunge hria ang ni hnuaiah hian mi a hnuah thil lo awm tur chu tunge hrilh thei ang